violent low aria nerf dam doya ta na lar em mai khani a tuna hian hei kan la ve do na ni ti chuan riat dan le soi dan hi in ang lowa apar pol ngei kha a tha ti khania ka chanela khan video ka han highlight ulata khan adam pui tu ngei te po ka ron ko ma chu chu then khat hianin alen nuwa avar mai lo man tia animi lawa hei heng te po ti hiana in ompola avar te apol te ti hiana te lai pon apol apar pol hi chu a om ve khan sim ani he heng te po apol ria ya he var hi chu ti hian avar maya kalai kha chu kan siat dan kha adik tok chia lo mai thei ani ti hian apol le avar hi henga po in pola apol hi chu an om khan pa ve sim ani he avar chu ti hian an var maya chu then khatin an lian tel tela avar an chang ti ang deuh te khan kan han soya ani lo wa he heng te po apol ania amaro tu ni sa dewa chiang lo deuh mai the thalak a chon heng lai hi hei om treu maya hei hi kan han la venga kan siam ve don ani ti hian apar hi poi lova a na hi apoi chuang lova tian apar le na hi kan lak pola chu chuma atui in thin mai tur ani atak deuh chuan real no khaten kan in maya hei heng te po hei pol phut mai ti hian apar hi lak tur ania tam khop mai hei he lai hian ro la ro lo phei ro hei lai hian tam lut tuk pol thak khop mai heng te phei chu hei pol phat mai ti hian apar te a na a om chuan in a na po kan la tel mai a kha poi chuang lo ni apar ngei tur ani ti po kha ani chuang lo wa teng kan lak pol mai ani na le na lo hi apar hi a tha ve a hei heng te po pol ria hi chuma tui in khan tam takin an dam pui to a hei tam takin an ei me ka heng lai kan khua a te po ting an in ti mu a an fak viu zel ani ei to te chuan ti hen ke di po hei kan han la ve a kan siam ve don ani lo ti ve chin du te kan om ani chuan tian a tlom em mai hei he tia lak hi a taulai ber kha chu ni mai lei ngai lo ania thabok si lei ngai bok si lo ti hian ta hen ti khan apar le a na kha lak pol mai tur ani ti hian hei violent lo an ti khan di a nim thi mo de mai ani fur lai phei chuan dam doya an lo tha hlok te hi ati zia via wani hi kan lak sa khani hei pol phat maya he lama te po hi atam khop mai a pol tha hlom khop maya hei hi nar dam doya ta na tha em mai ni ka chanela hian in lo la lut ngai lo ni chuan lo lut ula ka video ma salam kha lo highlight ta ula violent lo dam pui to tu ngei te po kom na te kan ne ya tin kan kom chau lo te pon an fak em mai ni a ei to te a ei mek te por an fakati hian thil in ti mu chi takania amaro chu zo dam doi hi kan zawa in kan dam pui vek kher lo the dam doi ngei zong te in ang lowa kha chu khrep ta rengila kan lo dam pui ve lo wanga a tha tak lo han ti ngot ti po kha adik ber chuang lo ni kan lo ngei vak lo te po kha then khat chuan an lo dam pui a than lo ti ve le em lo ya then khatin than ti kha ke din kan lo dam pui vek big chuang lo wa heng hi violent lo ani hi violent lo kan lak sa kha ni a
ti hian fai takin kan sil don ani atui in turani wangin fai taka sil kha ngaya hian fai takin silanga hi chuma atui in khari to mai ani eng tianga tam nge voi khata siam tur ti te kha chu ma ni lak tam du dana zir zir kha ni me a tam deuh chuan a chumna khan tui lei tam kha angam ve deuh anga amaro chu atlem chuan tui lei tam lutuk kha na dal lutuk ve thei thawa kha chu ma di rem hriat dan dan kha ni me heta hian ti khan an han chhum don ani chu chu he tiang zo dam doi chum reng reng hi chu chum so chiam lo turania min lutuk a chum te kha a chakna ti bo ve thei wangin a so cher cher ang khan so buon buon lo khan rei lutuk chum po ngai lowa a chakna bo lo to khan chum mai tu na heta heng kan chumanga a chum na hi dek chi kher turani ti po om chuang lowa ke mani belrem chang lei ang khani maya ti han fai takin kan silanga uluk turani ting hi fai mang hlei lowa ti borbora in ringot te kha dam doi ani lai khanin uluk lo lu tuk kha chuanin a thaber chuang lowa ti khan fai takin kan silanga chum khani to mai tak zong kha chu tui lei tam le tlem dan kha na hril ani ni khata voi thum in hi a that dan ber chunin ka hria ti khan gesa an han tanga he tia gas on khari to maya ti khan ai mai ani em mai hei hi hian atlom em mai a lei po ngai lo ania ti khan so cher cherin so buon buon ni lo khan chum turani a so buon buon khan a chakna te kha bo ve theya ti zong kha ni mai lo ti ve chin te u nar thalo thana kan tiang chi nei te kan om chuan oya ti na laka tang khanin in zalen to don ani he vailen lo mang hian